ole khi tu lengai tu zong zong te in zawa in chi bai ka bu ka chu voin hi ni som paruk September sang ni le som ni pali tho tan ni ania ni som pali in rin ni September sang ni le som ni pali a khan Mizoram mi puitina kan lo nga le kan lo thi ru reng kan lo bai se ru reng ti la dik jok ome Mizoram Sorkar in na unflexible program an nei zinga poimo tak mai hand holding policy chu Mizoram Chief Minister in 2 September tla chunga tlangzarh ni tur thu aron soi chuak tamok mai le hetiang ani chuan engtiang ngen kalzel dan tur chu hand holding scheme chu engtiang kalpui tur nge ni ti hi Chief Minister hian asoi thiam khop maya asoi zau thiama tin a chip chiar ne boka chu engpo chuni se amasaberin ngai thlapot mai tiang tuna tangari vaklawa hian tun thachung hian kan hand holding policy hi kan tlangzarh to don ani chu ngun takin din lo ngai thlanga chu chin ni in akal don ani pakhanna chuan Chief Minister Special Hand Holding Scheme omani sumi chu seng nuai khatleng athona don thei ani dona in lo kalanga in rom di langa kan pe mai don haulo chu ni maro chu tu po khan in ron kalanga application Chief Minister Office in ron thelu tanga achang to department a kan thon zel don ni achang to department khan anen dikanga entina sanga khoi du lo ni ta ula sango khoi tran puina thona don du lo ni ta ula fishery department in anon endikang chunga adil tu hi ang party ngi anni ti kha angai to tel athiang me tolo party Sorkar ni tolo he Sorkar hi mi pui Sorkar ni so wang chuan adong tu unity na than group na than VC na than block na than ti mai an paile min paile tiang nek kha Sorkar hian am ve thiang lo angai to department official ten ngon takin an endikang chunga ram in nei time huan in nei time sanga ni chuan deal in nei time amun en kimanen dikang chuminu nang ma ni khanen dikleng chunga mitai ma in niem thok tak turin niem in paisa don khat khoral mai tur chin niem ti zong an en dikang chunga khami in pal tlang nuwa chau khan in dong don ni in dona khan ala top mai lo a thang tu châu department khan a en zui ze lang chunga in ti tak takem ma in sonem har san nai nem ti zong sam kha anen pui don chuni tuna chuan financial year a tok trap to a kuminai chuan tam tak kan ti man don lo adil du chuan in ron deal ze langa kan da khomanga atam tok ta ti vele kan rek bunga training kan pe don chuni training pe tu te kha kan siang fel to training pe tu te kha training kan pe phot don ni chumi ni wa chumi de chuan in ami mal tin kha in azon na thewa ngon takin training an peng chu ti mai ani don to lo poisa dona thole si lo kha om thiang lo reng ni khatiang mi bana kaya kal thadu lo khachu kan kal san sel don chu ni so wang chuan ti tak du kha eng mi nge ani eng ko ran nge ni chu tiang khatiang ti am lo a ti lo thing don em ti chia kha kan ngai to don ni ti tak du te tan he Sorkar hi ading ni ti chuan an en pui su yang chu a thu lang zel in an dom ka ang chu den kha e zon na ta na ron thang tu chu department na thok tu Sorkar na thok te kha in project apuikin ma chuan transfer kanoi don lo thei lo ani lo chuan kan transfer don lo ole kan siam tu se chang khan na thil afia thin khop maya Chief Minister hi tu sei athiama tin a o hi athum tha a alien tha boka voice potential nei tha khop mai engpo chuni se kha thil soya khanin thil poi mo mai ka ril ru lo tlana de mai pakhat om chu party Sorkar nilawin mipui Sorkar ani haron tia
kalai tak mai kha poimo katia party Sorkar apian na sat lutu ko wangin party bill indu sakna ana sa thei em maya hei hi poi em kati pakhat jing mi nia chu tiang ang om to lova e enge ni mi pui Sorkar alo pian tak thei hi be sei ta ila chulai chu ka ngai poimo em ma ka han sei vel elok ani ye ambition na athang tu chau khan a top thengin ayan puyang chunga in lo lak tlak lo viang chuan nang ni chau ni loin athang tu official kamo kan phurtir tel don ni lo cham kan du ve to lo ti mai kan du ve to lo chu tiang chuan na kan thokang ei khovel kan han fanga khovel hi tu lai jim kho mai man ni lo ka chuan new year kholai kan leng ni ni a chuan chum tlanga lo kan om le to ni miram ten eng wange man son kan ti chuan an tai man thokri mani porim na tel loin eng mai lo tinam thelo re chu wang chuan ti takin na kan thokang kan leilung hian minaw to pathian in leilung thatak min pia chung tlang te pe suramin nei them mani chu wang chuan in thil ti na in lo tin na turin lei to kan chu pui don chuwa kha chief minister hand holding scheme chuan ta noi ka thleng a thlona dom thei ani anang le chu loan noi som nga thleng in puk thei ani noi som nga thleng in puk nga warantora Sorkar kan ding dona chumi om dia chu in loan puk kha in rul thei lo pal chuan Sorkar in rul sak don chu ani chu ba ka loan rule tha te reng kha chu apung kha kan tum sak vek don chu ni in rule tha chuan loan la ka khan Sorkar guarantor atan ba ka pung om don lo tinani chu apung kha Sorkar kan rule sak vek don chu ni ole khati chin zong khani mai sila alak lo de hlek ani po in kan re bung te mai la mun danga ngai thana tur tam tho kringa tin kha video te a clear lo lutuka khami kha ani khami wang khani pakhata ya in tashun om duwa chu wang chuan mi hriat thiam te mi ngai dam na te kan handil le du phot chewani tin ngai mo em mai pakhat om vele chu Mizoram Sorkar piang to zong te hian flexi program thatak takan nei feka mi pui tan mang tak duni se mi pui tan chortlak ani vek dor ani a thaim vek awangin amai ro chu kan ngai tu chuan Sorkar ko to ho te chuan an flexi program hi engani tinnan vot zon nan chi man an tu man chu ti thei tur hian tram top dona te an tlangzarh ta chau zela ti khan tram top dona te sem policy ani pon ti khan han sem ta chau zel mai thin kha ania ka khan mi puite hi thin lung hi atina chunga wang te chu aniang an tlak pha fo hi ti thei tur ania tun chuma ero chuan kum khat em po Sorkar na an la chel ma in nghe ni Mizoram Sorkar thar lo piang a chuan ti hian flexi program poimo tak zinga pakhat hand holding policy chu tlangzarh ngal ta pang mai ania hei hi Kalphung a system chu dang ta tlat mai hei hi Kalphungthar dik tak chu alo ni chho ta zela Kalphungthar mel kan mu chho zel don ni in alanga chu ba chuan Mizoram ni puite po chor thei turin chortlak pek tak ni thei turain bo sai zel turin du sakna kan hlan cheu ani kan lo me